he movie hi kumsang ni som palia ti chua jailbait ti ania a movie kal manga chuan nula pakhat ana hena tang chuan tu te po in lok na emo nom na emo mu an tum thin ani ana hi anu le apason tenen an cheng hawa apason mi ten om tak mai hian voi tam tak mut pui thinin amai ro chu he thil hi a soi chuak ngai lem lo ani lai khat chu ana chuan aruma rimoi alo tuma chuti lai chuan apason chu lo lutin ama ang bokin ten om takaron pong sual le atumani ma se ana chuan adu lawa atran nalama chuan apason chu atlo son ta van duai thak takin apason chu thil siama chuan in tawin amuna chuan athita apason thina chuan mo phurtu berapu ni in kota chuan achung thu an ngai tuata judge chuan zona te a han zota ana chuan ti pal thilani thule ama lawin hum him tumani thute tin apasonin voi tam tak alo pong sual to thute chu asoya judge chuan ana nu hena chuan zona a han zota anu ero chuan apasal chu mi thatak ani thule chu tiang thil ti du tur chi ani lo thute chu asila ti chuan ana chuan thiam lo changin jela chuan atang don ta ani judge chuan ana chu kumli atanga kumkua thleng tang turin thiam lo a chan tira ana chu jela chuan atang ta jela an lu chuan warden frank chuan in hmel hriat tirna te nein he jela himdam takai nom du chuan frank thu in zom turani atia ana chuan a sel chu athlenga roommate zoi oi takle pelmel tak jenny aneya ama ero chu atuk zinga chuan anamu hi lai en chung chuan alawin shot ta jela chuan mei chia te chu pol nia anin thena midum pol le mingau pol angin mingau pola an hotu berkodi chuan ana chu an pola tel turin asoma ma se ana chuan eng pola ma tela du lo thu asoya hetia somna anola wang hian kodi chu athin rim hle maya chuna chuan ana chu mi te chuan an soi sata a hliam te chu doctor chuan a ena tu ti nge ti in azota ma se a chang du lem lo chu wang chuan warden frank bula chuan akal tir ta ani po chu engma asil du chuang lo a file chu en sakin le khathiam tak le rimoi tum thiam takani ti chu a hmua frank ka chuan adu zong ati sak phot chuan tu man an khoi to lo tur thu a hrila ma se ana chuan alo nar a sela chuan a let le a cellmate jenny chuan frank ka chuan in ti puya lo som lo chu azota ana chuan a som thui na chang jenny chuan ana lungai taka umlai chuan a moina te chu fakin a fop ta atira chuan nuama tilo anua chuan ana chuan foblet ve in anin phek den ta buaina tam tak ato ta ka wang chuan ana chuan kodi pol chu azom ta kodi chuan an pola tel don chuan ta tu nei angai thu asoya kodi chuan ana chu drug pe in arui tir ta arui lai chuan asua sam ta ani chumin hu chuan ana chuan midum zingami chu soi sa in warden bula an suaya frank ka chuan semna ator du lo chuan ama mut puya ngai thu alo hrila ana chuan du than tur dang nei hek lo phur wang le chak wang ni hau lo chuan ado ta nikhat chu anai nu chuan anai chu aron tlo ana chuan a pasona tha dan tele apong sual thin thu te chu alo hrila ma se anu chuan oi saka hnekin ana chu abeng ta sep maya akal santa ani ana chu kodi pol azoma wang chuan in sualna reng renga atel vezel angaya drugs a khoi ve reng bok nen le lama franka ti lom zel angai boksi
anun chu aning ta hle maya Cody group chu chua sanin drugs addict te bula chuan a omta a midum ho chuan Cody group a chua san ti hria in ana chu an soi sata a ana chu drugs ngei turin Cody chuan ati a ma se a thu soi chu ana chuan a oi du lem lo chu wang chuan drugs addict ho le Cody pol te chu anin sual ta a anin sual buai lai chuan ana chuan chemte chu la in tha atuma gat ho chuan an lo danga ma se warden chu a hliam ta shama ana chu drugs addict en kolna chuan an da ta a ana chuan drugs ati thin te chu sim tum na ril ru anei ta a anu chuan ron tlo le in ana thu soi te chu a oi thu a ron soya ana chu anun dan lep chia tak tak la ka tang chuan a chuak don ta addict ho en kolna atanga a chua chuan ana chu Frank ka chuan a kawa talent so a om don thu le tel ve tura adu thu te chu asoya ma se hei hi Cody chuan hria in adu lo hle a chan chu Cody po chuan tel ve atum wangani Cody chuan ana biang chu zai sakin doctor chuan Frank a kawa Cody ti ani em ti azota ana chuan o ti in a changa akalta a akal nu chuan ana chuan zela thok pakhat jen ne na chuan Frank kan nu panun amhan pui thin tu te chu asoya athu soi chu oin Frank ka tan tir dan chu an ngai tua ta a ma se chu Frank ka chuan CCTV atangin a lo hria a jen chu a thak ta a jen a thita ka wang chuan ana be seina te chu a tham ral ta a ana chuan a selo chu tumin talent so a chuan pakhat na ani ta a Frank ka chuan parola chua tira tum thu chu a ron hrila ma se aleta nu panun amhan puya ngai thu a soya ana po chuan alo oi tamaya Jenny chuan ana hena chuan Frank ka thu soi oi lo turin a hrila thu tiam ma se asut le tur thu a hrila ni amai ro chu Cody te ne na tang rualin Frank ka ten om na te chu an tholan sak don ani camera chu keng ruin Frank ka office a chuan ana chu aluta Frank ka chuan ti luina mangin nu panun chu alo man pui le ta a parol ngai tua tur chuan an thu khoma ana chuan a in chhir thu le thata ka nun man na tum to thu te a hrila thunei tu te chuan parola chua tir an tum mek lai chuan Frank ka chuan a thu tiam sutin ana chu chuak chi ani lo thu le ana chu misual zalencia angai lo thu asoya ma se chu ti lai chuan ana chuan ho tu ten hena chuan video chu amua Frank ka chu mei che tam tak alo pong sual to awangin an manta ana po chu a huai sen na awang chuan an chua tir ta asin to bera chuan ana chuan kormoi tak nen asilo chu alo tuma ole movie recap mu nom tak tak i thlir zeng du chuan kan channel hi lo subscribe ve nge yang che